Namaste. Awle vawiinah hian khawmhma sial em em mai tui heavy lutuk chu tui taka ei deh ei dan ka ka zirtir ang chu. Awle khawmhma hi Mizo hma lai tang tawh a chu kan lo ti em em mai a sap ram pawh chuan husps a nia chuvang chuan hetiang khawmhma hi ei mual tawp loh tur a nia. A bawl lo a mix chu tin reng kha enge kan hman enge tui theih dan ber kan ka hrilh ang chu. Vawiin ai ka khaw hmaah hian ka telh chu Mehan Ajinomoto te chuan High Rep ka ka telh bawk a chuan acid tui em em mai ka telh bawk a ni chuan kan chawh kan chawhpawlh kual vel kan mix kual vel zawh hnuah khan chi leh hmarcha kan bun leh thuai ta ni chu ri thang mai ang tui lutuk chutiang chuan te kan chawk kual a tui tlem ka lei bawk a chuan te ka ei dawn ta a ni. Thur tui thak tawp tui lutuk ka mi tui tak dawn tui lutuk a chuan thil pakhat leh thil tei thil ka nei tlat hat kawra tui hi tui lutuk hei ka theihnghilh chiang lutuk chuvang chuan hat kawra tui hi chhim khat umm kan telh ang umm. Hei hian engkim a ti tui dawn. Kan chawk kawi leh ang ti hian kan ti leh ang hian maw tui dawn lutuk. Mizo te hi thei tur hle tak kan nia, a tui pawh tui reng a, hrisel tha hrisel a pawn tha a, chuvang chuan thei tur hi ei thin rawh u. Umm umm tui lutuk. Buai bawk si oi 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 Hakura tui lutuk hi tel bawk ula khawm hma hi tia in ti bawk nga oi tui lutuk tui lutuk oi.